Sacrament Department Zirlai som pariatna KRISTIAN nun KOHHRAN INVAWNNA lam voina hian KRISTIAN nun KOHHRAN INVAWNNA lam ti kan zirdona sikul no pangchuan sikul invawn dan hriat masak apoimo ang hian KOHHRAN dan chunga kan lu don chuan KOHHRAN invawn dan kan hriat apoimo ani KOHHRAN hian ami te thatna adu saka wangin invawn dan chipchiar takaneya chungte chu kan zir vek seng don lawa kan zir chuna chang hian adang te po kan la hriat bel zel don ani pakhatna unawin a unaw thil te swal hmu sela Krista zirtirna ang ngein zil that tum sela acha zil that thei ani lo chuan thunun tur ani KOHHRAN dan zo kim kan ni chuan kan unaw tele KOHHRAN ho te ta na chatura piang ti tur chu kan mo phurna alo ni ta a kan chian tem thil swal an ti chuan tu te emo hne na hek mai lovin an lo sim theinan mangai taka zil phot tur ani voi engemaw zat kan zil hnu a an sim du lo chuan an thatna atana thunun tura KOHHRAN shwai tu te shil chu kan mo phurna ani ang pahnina KRISTIAN in hek sela KOHHRAN hovin film khur takle tan lam nei lovin zot chhuak ro se achung thu an ti tluk ma in shetu te thu fel takin ngai twa ro se KOHHRAN thunun na tuar tur ani chuan khongai na nein thunun ro se KOHHRAN mi te zinga in hek an chuan KOHHRAN committee in tan lam nei hau lovin film khur takin anin hek na thu chu an rel sakanga an thu azirin KOHHRAN thunun na tuar tla ka an ngai te chu khongai na nen an that na tura thunun turani pathumna thunun na khopa thil swal ti tu chu an sim nan le KOHHRAN ti ching mek te ven nan thunun turani asim huna laklu le turani laklu ani ma in KOHHRAN rongbol na a chanvo engma ani tir turani lo asim le sim lo en nan tharuk atokang KOHHRAN in mi a thunun chan chu thil swal ti an sim nan le midang te ven na na film khur taka khongai na thinlung ne na ti ani KOHHRAN chuan a musit zui ngai lawa swal sima an lo kir le thwai theinan atong trai sakchin KOHHRAN in a thunun te chu an sim chuan tharuk hnu a dan chunga laklu le thei an ni a thunun te chuan an ma ni nge in le khaziakin laklu hi an dir thin thunun an ni lai chuan lalpa zanria Sacrament an chang thei lawa KOHHRAN rongbol na peng sang sanga man thei an ni lo bok palina KOHHRAN hova in hnial na le in rem lo na lo chuak sela KOHHRAN hovin ngai twa sela an thei chuan thutluk na fel tak siam ro se thutluk na an siam thei lo chuan KOHHRAN ro rel na sang zo ka thlen tur ani KOHHRAN mi te zinga mimal le mimal inkara emo chungkwa le chungkwa inkara emo polho inkara emo inrem lo na a om chuan sarkar ro rel na a thlen mai lovin KOHHRAN hne na thlen hi kan KOHHRAN kal hmangani hei a that zia kan she chiang tok lo nge ni kan ching tam lo viau mai KOHHRAN chunga inrem lo na hi chu KOHHRAN ro rel na sang zo ka kan thlen deuh ber thina ama ero chu chungkwa le mimal har sat na hi chu KOHHRAN a thlen lovin sarkar ro rel na lama kan thlen deuh ber ani KOHHRAN hne na har sat na thlen chin te chuan a that zia an hmu thina KOHHRAN chuan mi inrem lo te inkara ban a phara tongtrai na le pathian thu nen lo tran puin lei in choi tir hial tur te po hlim takin an inrem le thei thin ani pangana KOHHRAN pathian biak in khom te chu fel tak le ursun taka von tur ani a bible chiar te tongtrai te hlasak te thushil te atel tur ani in khom chung chu arei lutuk tur ani lawa in khom na ati apiang chu in khom ho te sot tlan pui tur ngai tu a ti ni vek ro se KOHHRAN pathian biak in khom hi fel taka von tur ani a in khom voi khata chanvo sang sang changtu te an oma a phur piang ten om zanei lawa an khalkal mai mai thei ani lo mi puinol pui huap kim tur le sot tlan na ber zona tha a in khom hun chung po arei lutuk tur ani lo parukna KOHHRAN pathian biak in khom te chu KOHHRAN ho thlan le in khom puinem nge mi ten an ho tur ani KOHHRAN pathian biak in khom shwai tu tur chu pastor le nem nge upa te an ni a kan KOHHRAN kal hmanga bial tu pastor chu atel na apianga in khom shwai tu ani a KOHHRAN tinin thakhat chung in khom shwai tu an ruat thin pasari na KOHHRAN upa atan pathian ngai sakmi le KOHHRAN thurin nget taka vuan mi lo chu thlan tur ani lo heng chanchin thabuli te le KRISTIAN nun kai shwai na dan te Sacrament thu te le KOHHRAN thurin te an she tur ani KOHHRAN upa te hi KOHHRAN enkol tu le nei tu chan chang tura mi pui ai o thlan chwa te an ni a za an phu a
KOHHRAN upa ni tur chuan ring thar mi an ni tur ani lova pathian thu le KOHHRAN a mi nget rin na lama KOHHRAN mi pui te chom thei tur mi nun en ton tlak nei mi te thlan tur ani KOHHRAN hi mimal du dani na kal lova in khom pui le committee du dana kal ani a KOHHRAN a vui vai ching te po hian mimal du dana KOHHRAN kaltir an tumwang ani du viau zel KOHHRAN kal mang sha chang te chu zirtir na him lova an peng mai lova an omna KOHHRAN an soi sel fo ngai heklo KOHHRAN le athil ser an ngai sanga adan zom an tum tlata KOHHRAN nei tu Isua Krista an du ang bokin a KOHHRAN po an ngai nep theilo ani thuvon Galatia bungruk changkhat unaw te u mi swal engpo ati lai phokin omsela nangni tharau mi te u thlemna ka tok veda ange tia inveng thachungin chutiang mi chu thunhuai rol takin tungding le ro u